Thlarau Phuba lakna then hi na ziak tu moya linex tong tu riat puya soidanin karon sei ve to mai don ani inrin ni tu kania khuwa po athale nge a nileng thaka ina om chu pe lowin chon ho her seta dai vela savai ve mai tumin ka chuaka kawa kolfe nu chuan than muala chuan ka chola eng mo ka ngai tu neu newa engin nge min molte reng po ka hrelo ma omi thana kala ngai dam dil chu tul ta hriat na ka nei ani ka thil ti sol rap thlak tak mai hi ka thei hil ngot thei bik si lowa ma omi thlan chu ala vung thara abula chuan dingin ngai dam dil chuan ka phun supa chuti lai chuan khoi tang lo chuak nge nau sen za ema annui hek ang mai hi alo ri chuak ta phut maya ka thil sei chu ka top chota ka in rim chian ma chuan ifa pa point anui zat hle che ani ti in ma omi o chi mai chuan ron ti le ta a soi zo chuan ani po chu za em hian anui vele to chiam mai ani ka hlau lutuk chu engtin nge ka om chi ka hrelo reilo deuh chung chu ni kho hrelovin ka om ni chuan ka hria ka har fim deuh nu chuan man mo takin in lam ka pan ta ngala chutia in lam pana ka holai po chuan min zui tu om ang mai hian ka hria engma chu ka mu chuang lova ka beng bula te chuan an phun ri le sur thina ka hlawa ka khuwa hi sikma sale ni in ka hria khati lai khan pangtilum ka nei po ka in ring lo hial zo ka ni in ka thlan chuan thei ang top kho ka in thup ka tuma atira chuan ka nu le pa te point min hramai lowa ma se ma omi tharau chuan min chen chil ve tlat to ti ka hriat chuan min del rit em mai si a kar lewa kanung changdang lam chu min hreta thuai thowa achan ero min zo point ka hril du chuang lawa an mang angin an beidong hle ni in ka hria a omi thla chuan min ti buaina satel tela I thi ve don ti ringot hi a soinon renga zana ka muthil don che te hian aron in lara min ti thaya min reka min soi sa chiam thina kanun na em ero ala zu ave zel zong ani hi tang le kamu hil ka than har te hian ka chunga no te sen hi alo thule wang thina min en kora ka hmaya te min liak kwa le vak thina chu tiang ka ni zan tin ta ka chuan a chan ka hril du si lo ka chung te chuan mi a ram huai ti buaya min ngai ta a tong trai na chu mi chi sang le kan ko ran hruai tu te point min nei sak fo thina ma se om zia om chuang ngai lo ani min mi a ang chia min ngaya amak ka tilwa poi ka ti hek lo kanun chuan om ze nei lawin ka hria thil reng chu engma lo ang mai hian ka hmuwa eng main min ti hlim thei hek lo nung reng chung si hian ka thi hi ani ber mai ka ril ru ero afim veka mi tele ka chung te nge point mi a min ngai vek to ti te po ka hre vek ani mi a anga om kha poi ti na la ka nei to hek lo kanun chu a hre om em a thi mai te chu ka duwa ma se ka in ti hlum ngam thlot si lova kamang ang tak zet ani chung chu tiang chuan ka lo tuar to a ma se chu tiang ringot chu ni thein ka hrelowa voi tam tak pathian hna tong train ka sual chu ka puang thina ma se om zia nei ngai lo a aya ti dan tha ka hre chuang lowa pathian au chu ka thul chuang hek lo voi khat chu mi zong hria ta in puan hi atul ni in ka hretlat maya chu mi hnu po chuan voi tam tak in puan chu ka tum fowa ka thul le fo thin bokani ka hun ton le zel tur ka ngai tu in ka tuar ngam to bok si lova ka khwai sen na zong som khomin heti hi kan thleng ta ani ka thil ti suala ani min ngai dam lo ma sela pathian chuan min ngai dam ram ro se nuwa hian hriat puya chu police lama hlan tura ti ania khuwa police post om velo awangin ni hni khatlai mai police lo thlen hun chu nga ngai don ani chumi awang chuan kalkhom ho te chuan an thu hriat mak le rap thlak tak mai chu police ho lo thlen ma chuan puan zar lo tur an tia aruk thei ang berin police lam hriat tir tur po chuan mi anin tir ta ani
hetiang hian thu chu rel bok ma sela khuwa chuan a thang dar na sa hle a ma se a hre chiang tura an rin ten engma an soi du tlat si lo wang chuan tu man alang chuan an soi chuak ngam chuang lo a chutiang thil a thlen tuk zan loka chuan hriat puya boral thu chuan khuwa chu a deng chuak le ta a zan lai pel to a hriat puya tin atanga trap ri roi awang chuan a hria piang chuan tlan khom ta ngala hriat puya chu ama room chunga chuan in ok hluma hmu ania a room chung vel te chu chin le vak ang mai hian a hnok nuai mai a ama hriat puya la chu soi sak hrep ang mai hian a taksa hmun tin mai chu a pemin a duk khle thluah mai a thlabar mit meng tak chung chuan a thimeng kur mai bok si a mei chia le doi zep deuh tan chuan a rap om hle thei ome lama hlasia police lam lo thlen nga chu tha ti viau ma sela chutia ruang chu lak thlak lo da ringot chu ti chi nin an ngai lova hriat puya ruang chu an la thlata ani hriat puya chuan thuziak tam fe mai lo hnut chia chu thu ero a chung te le mitlem te chawin an hria a police hnen an hlan tel bok nge ani then khat chuan a thuziak chu a sual puan na ni in ma omi a tha dan chan chin kim chang taka a ziak na ni nan soya thu chiang takero kan hreve talowa ma omi a tha chan ber chu a fa pai tak wang ni nan soya ni thil thleng vel le hriat puya danglam dan vela chuan ma omi chuan hriat puya fa a pai ngai ni chuan a langa a tha chan taka niam ti chu hriat ni ma su sela mi te soidan ber chu ania poi tak a khoi hnuwa a thup bo tumin a aya poi a khoi zui le ta si a ama nun na hialin a tor pha ta ani mi te chuan ma omi Thlarau chuan Phuba ala ni nge in an ngai ani thu chiang faka hriat ni lo ma se ma omi a tha dan a soi te po kap om le nun ron thak tak hriat tura oma ma se hetilam hi a hun lai khan a chung te point soi sak lo ram turin an khomi te kha an ngen top ania chu wangin heyero a hria te tan kan thuruk top khok ni mai ro se